Ka naupan laia ka thil tawn mak. He thil kan tawn kum hian kum sawmmi vel ka ni ve tawh awm e. Naupang fel ve tawh tak ka ni a. Lo vau hun lai chuan kan khawram lungpui zawlah lo vatin ka ute pahnih zuiin ka riak ve a. Kan riah buk awmna chu dam phul rawh hmunpui thim ruih mai hi a ni a. Kan buk min ṭawmpuitute zinga mi rawl thar ve tho Zaia chu a u ten tlai lama i rawn bawl turin an ban hma tir ṭhin a, kei pawh chu a rualin ka bang ve ṭhin a. Tlai khat chu chutianga i rawn bawl tura kan ban buk lam kan pan lai chuan tumah hmuh tur awm si lo hian lo bat chu an awm emaw tih mai turin kawng sir velah chuan a ri ta tluar tluar mai. Bukah kan lut a, mei kan chhem a, buk bul velah te chuan an ri ta sup sup mai le. Bukah kan lut a, mei kan chhem a, kan han hawi vel lahin engmah hmuh tur awm si lo. Zan a lo ni a, buk tualah meipui kan chhep a, kan tual hluah hluah mai. Mei eng ina a en phak bakah chuan an ri sup sup reng mai bawk. A mak ka ti hle mai a. Lo ngaihna vak pawh ka hriat loh laiin kan zinga kum lama upa chan chang zawk a thenkhat ho chuan an lo hlau ru hle mai a. Zan kan han hmuh chu buk chunga kan phul a pum pha te chu a saw vek tawh ang tih tur khawp a naiin a rawn ri pawp pawp mai thin. Mahse zinga kan han en chuan engtin mah lo awm si lo. Zana kan mut laiin buk chak fe atangin lung lian tak lo lum thla ni awm takin ri a lo awm a, buk thleng lo chiah chuan a tawp chut zel a. Vawkpui no hruai han hawk leh dawt dawt thin thawm ang te pawh hriat tur a awm a, tui taka mut chu a har duh ngei mai. Chulai ruam chu ramhuai liam kawn an ti a, kan tuitlan pawh chu ramhuai sih an ti thin bawk. Tunah chuan chunglai phul rawh hmun thim ruih mai thin te pawh an lo che reu zo ti tih ta. Ramhuai te pawh an awm ta lo ni awm tak a ni. Sangkhat zakua sawmsarih kum tir lam kha a ni ta awm e. Khami kumah khan var huan luang ram chu ṭhe a ni a, lo vatin kan riak hlawm a, Pu Thangkunga lo tur chu ram chang hmun rem leh nuam dep dup tak mai hi a ni a. Anni chhungkua hi an parual deuh bawk a, kum hlui lamah pawh ṭin nga hmun vel lai an nei a, an lo vahna bulah chuan kei pawhin ṭin hnih hmun lek vat turin ka riak lut ve a. A sir lehlamah Pu Engmawi a awm ve bawk a. Nikhat chu Novada kan han bung tan chu Pu Engmawi fapa Sawma tia kan ko thin. Kum 12 mi vel chu a pa lo vana atang chuan a lo kal a. Pu Thangkunga fapa Lalchhana lo vana chuan Sava ka ve dawn tiin a kal zel a, chutih hun lai chu chawhma lam meizial zuk chawlh hun vel a ni ta awm e. Lo vana mawng chhung lama kal thla chu nileng a lo haw ta lo chuan zan lamah pawh a lo haw chuang bawk si lo va, a mangan thlakin a buaithlak ta viau mai. A tuk lamah chuan a kal bohna ram vel chu kan zawng thuak thuak a, a chanchin engmah kan hre zui ta si lo. In lamah zualko kan intir a, buaina men lovin kan buai zo ta ni ber mai. A tuk lamah chuan khawtlang hruaitute nen chuan zawn dan tur relin Kepte kawnah kan innghak khawm ta luih luih mai a, Valu ten ro an rel a. Mi bo zawn dan tur an sawi chuan tlangval chu panga vel te te inthenin hmun tam takah kan insem darh a, ramhnuai lam chu chawfun nen kan pan ta sung sung mai. Chutiang a ni thum vel kan zawn hnuah pawh chuan engmah hriat kan la nei chuang lo va. Hetih lai hian kan khaw thenawmte pawhin kan chanchin an lo hre tawh a, an khawtlang hruaitute hmalakna insawma chu hmun hrang hrangah kan zawng ta chuah chuah mai a. Keini ho pawhin tlak lam ram, Maumual ram zawng zawng leh Pengkawn tlang leh Damdiai ram thlengin kan dap chhuak vek mai a, kan khawtlak lam ram zawng zawng chu chil chhuah a ni ta ngawt mai. A thenin mukpui atangin zawngṭah kai lei an rawn kai a, dap lui dung rawn zawh chhovin an rawn chuar tluan ve bawk a, thenkhatin vah chak te an lo thiat a, a lo che sual dah lo maw tiin an lo zawng uluk viau mai. Chutianga kan kalna lam apiang mai chipchiar taka kan dap hnu leh A ram dapa kan chil chhuah vek hnuah pawh chuan chanchin engmah chanchin duhawm lam kan la nei chuang lo va. Hetih lai hian in lamah chuan tawngtai thil hre thei te panin an lo buai ve hle mai bawk. Chuti chung pawh chuan chanchin thar engmah a duhawm lam kan la nei chuang lo va, nitin chhuak ta chu Sawma pawh chu ni ruk lai kan zawng tawh. Chumi nia kan inhmuhkhawmna tur chu Phuihnawm chhe mual a ni a, chutah chuan nula awm ang ang te chuan thingpui te an lo awm a, chutiang chiah chuan kan khawchhuah lam kawnah pawh nilengin thingpui lum an awm bawk. Kan Mizo danah mi bo reng reng ni sarih chhung zawn a hmuh loh chuan invui mai thin tur a ni tih te kan sawi lai chuan a tuk ni sarih ni chu a lo inher chhuak dawn ta mai si a. Mipui tam zawk thinlung a beidawn thuap tawh lai chuan tlangval tlawmngai leh laina zual te an thinlung chu a la beidawng chuang lo va, tlangval tam tak chu mi bo zawng turin A hma lama kan zawn tawhna hnu en nawn turin kan chhuak leh ta hul hul mai. Chawhma lamah pawh chuan eng kan la ang lo va, tlai lam dar li velah chuan Darkhuang tlang bul, Darkhuang lui mawng lam atanga rawn zawng Pu Lalrema pawl te lui hnar lam pana an lo kal chho chuan lui hnar lam atangin Sawma kan mi bo chu a lo phar da da chu an han hmu ta. Pu Rema chu tlan chho va, a han man chawt mai a. Heti lai vel tak hian in lama tawngtai Pu Hnuna pawh chuan bo chu hmu ni ta tih a lo puang ve bawk. A puan ken chuan a tuam a, mi bo Sawma an zawn hmuh thu chu kan inhrilh darh ta hlawm a. Kan lawmin kan thla muang huai hlawm mai. Puan chuan an pawt ta nghal a, lui mawng lam Darkhuang lui zawlah chuan hlang an siam a, tlangvalin kan zawn haw ta a ni. Sawma hi chau tawh hle mai a, a thi lo chauh a ni tawh mai. Saphi hrik tam tak a kai a. A taksa chu puan a tuam lum chungin kan khua chu zan dar kua velah kan zawn thleng ta a ni. Vanlei thlak takin dam takin a lo tha chhuak ve leh hlauh mai bawk. Nikhat chu inrinniah lovah keimah chauhin ka fe a, kang var hlem a nei a, kan lo chu a bing deuh hian kan nei a. Kan piahah chuan lo pakhat a awm ve laiin kan invah pawh chiah lo va, kawrin min danga invah pawh lovin kan awm a ni. Kan lo hi darkar chanve kal vel a ni a, hemi nia kan feh chhan ber chu zirtawp ni a ni a, thlam bang tur leh chhuat tur te ka sat lawk si a, thaw tan ni ka nghah chuan chi ka har tawh dawnin ka hre bawk si. Chuvanga mi awm ni pawh sawi lo a feh ka ni a. Tichuan, lo ka thlen ve leh ka rawsa ka dah that chu ka chik nghal char char a, ka chik zo tep tiin ka chhak lamah chuan a ri ta chuk chuk mai. Dap zar hnuaia chik ka ni a, ka han hmu mai thei lo va, ka kutah chil ka chhak a, ka chempui chu ka hum a, ka tlan chhuak ta nghal a. Ka rin dan tak chuan Savawmin mi rawn bei dawn ni turah ka ngai a, ka hawi kual vel a, engmah ka hmu lo. Ka chhak tlang dungah chuan ka han chho va, thing lian tak bulah chuan ka han ding a, ka hawi kual vel a, engmah ka hmu si lo, ka chhuk leh ta ringawt mai a ni. Ka thlen thlak chuan ka mau chik lai chu ka chik chhunzawm leh ta. Ka chik zo dawn tawh, ka mau chik hnuhnung ber a chang ka thel fai lai tak chuan vauah mau chu an sat ri leh ta rum rum mai le. Vauah chuan ka va lut leh a. Rawhung bulah te chuan kan ding ren rawn a, kan hawi vel thin, engmah ka hmu si lo. Tichuan thlam kawngka tur ka sa sa ka dah chu ka pu a, lo lamah chuan ka phei leh ta a ni. Engmah pawh tawk ta lem lo chuan mau te ka chik zawh hnuah chuan ka haw ve ta mai a. In ka thlen chuan ka pa chuan, Mama, vawiinah tho mi hria em? tiin min lo zawt ngawt pek a. Keimah chaw fe ka nih avangin hria ka ti duh ta bik lem lo. Ka pa chuan ka hriat ngei chu a ring a ni ang chu, min zawt nawn leh thin. A tawpah chuan kei pawh chuan, Engati nge pa? Chutianga min zawh leh thin a tiin ka zawt let ve leh ta. Ka pa chuan a vawiinah khan ka lo tih thaih che a, chema min sah te i tum a, i bulah thingkung nghengin ka ding reng a, min hmu thei si lo va, a vauah mau ka sat ri leh rum rum a, i lo kal leh a, rawhung karah ka ding a, ka dinna rawhung te chu i kal hual vel a. Min hmu thei si lo va, tiin a sawi ta mai a ni. Kei pawh chuan zep nei lovin ka thil hriat te chu ka sawi fai ta vek mai a. Ka pa chuan, Ka dam lai thla kha chhuak tih ka hre thei a ni, a ti ta mai a nih chu. Kei chuan mak ka ti viau mai. Mahse, a thil tih a sawi te kha a dik deuh vek mai bawk si. Thil mak ve tak zawng a ni e. Pu Khuma te thian tun thil tawn mak chu rambuai hma khan zu chhipah kan awm thin a, sipain kan khuan hal avangin chhawrtuiah kan pem a, kum khat leh chanve vel kan awm a, kum khat phei chu tho hma pawh kan nei ve a ni. Chumi kum buh seng lai chuan thil mak ang reng tak mai kan tawng a. Ina awm chu vai hlau a tlan chhiat ho a ngaih thin avangin a ramriah mai chu kan thlang ta zawk. Hrangzula te chhungkua nen kan ni a, Hrangzula chu mnf volunteer a ni a, a thu viau mai bawk. A hnuai thawk pakhat a riah pui a, a nupui leh a fapa nen kan vaiin panga kan ni a. Zan khat chu Hrangzula te pafa chuan hruiah buan chi ila, keini pathum chu thlamah kan awm a, Hrangzula fapa chuan, Ka pu, lo chho teh u a rawn ti a, tichuan kan chho ta dial a, hruiah chuan kan thu khawm a, a rul lam lam kawng atang chuan thil puak ri pap pap ri kan hria a, kan ngaithla thap mai, a puak ri chu a tam ta tawlh tawlh mai a, a ram dapin a rawn dap thla ta mai a, ngawpui chhungah te chuan a puak ta chuah chuah mai. A puak ri chuan thangkhawk a nei awm pawhin kan hre lo, a ri lian pawh, a ri te pawh a ri tang at vek mai a. Hmeichhe awm chhun chuan, Vai an ni ang, kei zawng ka hlau em mai a ti chul mai a. Kei chuan, Hlau suh, khitiang ram rem lo atangin vai an lo kal lovang tiin ka tawng thlamuan a. Thil puak chu kan lo lu, kan vau chinah a tawp hmak hmak zel mai a, hetah chuan i kal lo vang u, kan ngam loh te an awm an ti nih chu tiin an nu hlau hlawp chu ka hnem a, vau sir tawn tawnah a puak thla ta zel mai a, kan lo mawngah insuih fin leiin tuikhaw lui lam panin a puak thla ta ṭuk ṭuk mai nih chu. Fiamthu thawh nan ka hmang zui a, vai ho chu an um tlan chhe duai duai ang chu ka ti vel ta mai mai. Thlamah chuan kan chhuk leh ta. Chhawr tui pau pa lam deuh ho ka hrilh chuan an ni chuan Sawlai nei kumah se chuan thaw mak tak tak a awm thin alawm. Ngalrual in buh rawn ei tur ni awm tak hian vau chhungah an ngek sup sup thin a, buh karah silai nen kan lo chang a, kan bul lawk lawkah te an nguk liam sup sup mai a ni. A chang leh sakei mi tih thaih tur ni awm tak te hian an rawn ti thin a, mak ve tak chu a ni. Chhawrtuia kan awm lai bawk hian nikhat chu Pu Thanga nen len deng turin kan chhuak a. A rang te luiah kan kal a, tui chang nen a infinna atangin kan deng chho va, kan man tha viau mai. Tichuan, li lian deuh mai pakhat kan thleng chho va, chumi chu kan han deng leh a, kan den zawh chuan kan haw san ta. Hemi hnuah hian ka thianpa chu main rang te luiah bawk chuan a lo zuk kal leh lo ni. Chumi tuma thil tawn chu hetiang hian min hrilh a, tui chang chhuah atang bawk khan ka deng leh a, kan tawpna kan hawsan tak lipui kha kan deng leh chu len chu a nghing lian ta viau mai, sangha lian deuh ka man ta ni dawn hi ka ti rilru hman a. Ka hnuh chhuak chu leh ka thil hman chuan len chu a hlip sawk sawk a, lipuiah chuan a lut leh ta daih mai a. A hlau a ka hlauh zia mai chu a, ka lo haw nghal ta vang vang mai a ni tiin min hrilh. Awi erawh a har ka la ti viau mai. Pu Rikhuma thil tawn. He thu hi Pu Rikhuma tupa ka thianpa in WhatsApp lama mi rawn thawn a ni a, a pu hi boral tawh mah se a dam lai khan a tawn hriat chungchang hi a tute ho hnenah thawnthu hrilh takin a lo hrilh thin a, ka thianpa hian ka siam that tur liau liau in min lo pe a, a chungah pawh ka lawm khawp mai. Kum sangkhat zakua 64 ram buai hma hret kha a ni a, ka fanu hian Manipur Parbung khua pasal a nei dawn a, keini pawh kan chhungkua chuan kan kal ve a, kan kal ni atanga a ni thumna ka fanu chuan pasal a nei ta, kan hlim tlang hle mai a, hemi zan hian he thil mak Dangdai tak mai hi ka hmu a, ka tawng ang tih ngaihna reng reng ka hre lo. Khati hun lai khan kan riahna in kha Assam type a ni tawh a, khati hun laia Assam type in neih theih chin kha chu pa hausa kan ngai a, a bak kha chu dap in te a la ni pur mai. Hemi zan ka mu hi zan lai dar khat chho vel a ni ta awm e. Zun chhuakin min ti harh ta hlawl mai a, zung tur chuan pawnah ka va chhuak a, an lu ka thlang lampangah chuan ka zung a, ka zung zo. Kan lehhawi chiah chu ka hma zawna kawngpui puitling hlam ni awm vel lekah chuan hmeichhe pakhat kawr fual chhing lampang ha hian min lo melh reng mai a, ka va hmu thut chu mipa e ti lovin ka awi ve thawt mai. Kei chuan, Mami, enge kha ta i tih? Engati nge min en reng a? Mak min vawn ti awm ve ka ti zung zung a, ka biakna chu hrehawm pawhin a awm lo. Min la en reng nge? Ka biakna chu a bengkhawn lo zawk pawh ka hrethiam lo. Kei chuan va pawh tum chuan ka va kal hnaih a, a hmel te lah chu a lo tha vei phian reuh mai. Ka kut a va khawih mai ka tum chu a lo duh hauh lo mai. A kut chuan ka kut chu a vaih thla nghal puat mai a, keimah bawk chuan, Mami, tu ngei nih? Khawi awm ngei nih? ka ti a. Biakin awmzia awm lo tih hriat tak mai chuan min chhang leh ta chuang lo a ni. Chutianga min en vung vung lai chu mawlhtu awm ang mai hian hma lamah chuan a inher vut mai a, a lu chu a thing ta vak vak mai. A lu thin rual chuan a kut te chu a phar chhuak titih hian a thing vak vak mai bawk a. Kei chuan a hawina lamah va pan hnaih pah chuan, Enga ti nge? Enge awmzia? ka ti a, min la chhang chuang lo. A la ngawi reng mai a, ka rilruah chuan chhul tha lo em maw ni dawn le? ka ti rilru a, a awm dan chu ka hrethiam lo khawp mai. Chutiang ngawrh zet mai a kut a thin lai va chelh ve sak ka tum chu a rang a rang lutukin a lo vai thla leh ta. Kei chuan, Mami, eng ei awmzia hi? Min chhang duh bawk si lo. I tawng thei lo em ni? ka ti chu a lu a thing hmawr hmawr lai chu tawp chawt mai a. Min rawn en a, min nuih then ta su ringawt mai nih chu. Chutianga inhmatawna kan din reng lai chuan ka thlenna te inchhung atang chuan ṭe ṭhat ri ka hria. Ka hawi let a, hmeichhe awmna lama kan hawi let leh chu ka hma ding reng hmeichhia chu a lo bo ta daih mai nih chu. Ka va hawi zawk chhung kha second hnih khat bak a ni dawn em ni? Engtin nge chumi chhung chuan a lo bo hman mak tak a ni. A tuk zinga chaw kan ei lai chuan ka sawi chhuak a, inneitute nupa chu an inmelh dun zuk zuk mai. Mahse engmah chu an sawi chhuak duh chuang lo va, kan haw dawn nia ka makpa chhungte bulah ka sawi leh chu ka makpa pa chuan an hmu fo alawm, kan khua mi pawh ni lo. Tunge nia eng ang mi nge nih pawh kan hre lo tiin min chhang a, mak ka ti khawp mai. Kha nula kha khawi lam mi nge ni ta ang le tih hi ka inzawt nawn fo thin. Ka pu min hrilh. Mihring hi kan thih hian kan thlarau chu a kalna tur mitthi khuaa kal nghal mai lo va. Khawvelah hian hun engemaw ti chhung chu a la vak a la vak niin an hria. Thenkhat thlarau chu hmuh theihna in lar a, thenkhat erawh chu hmuh thei si lo, thawm emaw, aw emaw chauh hriat thei si a, midang tibuai an awm thin a. Chutianga mi thlarau nia an hriat leh hmuh chu an hlau em em a, an thil hmuh sual pawh ni se, fiah leh ngam tawh chuang lovin thlahrang nia an puh a, an sawi tawh mai thin a. A chang chuan mi muhil tha lai rawn khawih a ai ta vak vak pawh an awm a, dan naranin heng thil hi khawhar riahpuite hriat a ni ber thin. Thlahrang an tih tam tak hi chu hetiang huna inti maka mak taka lo che duh an awm thin vang a ni duh viau mai. Sazu thawm pawh zanah chuan a lo ring duh hle mai a, thlahrangah bawk an puh leh ta mai thin ni awm a ni. Fiah tura an ruat loh vanga engmah ni si lo an hlauh em em te pawh han sawi takah chuan a tam ang chu. A thupuiah lut dawn ta ila. Kum sangkhat zakua 66 kha a ni a, khawmawi atanga Champhai kan pem thlak kum a ni a, hetih lai hian Champhai hi khaw luan tak a la ni bik lo va, a awm hmasa pawl chu kan ni ve awm e. Tuna inhmun kan neihna lai te hi ramhnuai vek a la ni a, ka lei tirh te kha chuan hetiang lai ramhnuai han awm duh min ti tawk pawh an awm ve bawk. Mahse, a la tha dawna ka hriat avanga lei ka ni a. Ka inchhir lo khawp mai. Heti hun lai pawh hian Champhaiah hian chuti em emin in hi la tam lo va, ramhnuai han tih dawna ramhnuai ni chiah si lo, thing hmunawmna a la awm fur mai. Keini awm lai pawha a bul vel te chu chhura rual rual thingkung te la ding thup mai kha a ni a, kan piah lawk chu vai ho awmna a ni a, kan tan. Hlauhawmin sipai ho chu an awm lo va, ran talh dawn se ka talh sak kher khan duh thin a. Ka va talh sak tawh hi chuan a sa te kha min hleh ve thin a, kan lawm thin khawp mai. Nikhat chu an zinga pakhat chu a khawsik chu a tlun hluah mai a. Damdawi an han neih tir pawn a sawt si lo, a zual zel mai si a, reilo te ah chuan hnawk chu a chat ta mai a ni. A ruang kha tuna New Champhai thing lian awmna laiah khian an hal a, khilai khi tun hma chuan vai ho in halna hmun a ni thin a, chu sipai thi atanga kar khatna chiah chuan zan tin mai hian Kan awmna bul velah chuan mipa na tuara rum ri hi kan hre thin a, a tirah chuan kan piah lawka sipai tu emaw chu dam lo an awm ang a, a rum vel turah kan ngai a, mahse kan ngaih ang kha lo ni hauh lo mai. A tu khua var chuan ka va kal a, ka va zawt a, tumah dam lo an awm loh thu min lo hrilh chu a mak ka ti ngei mai. Zan dangah hetiang thawm vawi khat mah kan la hre ngai si lo, ngai erawh a tha zan lo a ni. Chumi zan ka mu chu min mawlhtu awm ang mai chuan ka thang harh hlawl mai a, ka chal kan khawih a, ka lo thlan nasa mai a lo ni. Ka mutna bulah a rawmawl ka la a, ka hru thuak thuak a, ka mu leh tur chu tuemawni hian kan kawngka pui chu a rawn kik ta dat dat mai. Ka tho chhuak a, kawngka ka va hawng a, tumah ka hmu lo. Thehmeh ang mai hian a reh hian a reh diak mai a, pawnah ka chhuak, kan hawi vel, tumah ka hmu si lo. Mak tihna em em pawh nei lo chuan khum lam panin kan mu leh chiah chu a ngai ring zawk chuan a rawn kik leh ta. A rawn chum leh ta chiam mai a, chu thawmah chuan ka fate pawh an lo harh a, Tunge, enge ni? an rawn ti hlawm. Kei chuan thaw chhuah leh pah chuan kan en ang e, ka ti liam puat a, ka va hawng ta a ni. A ngai teh bawkin tumah hmuh chu ka nei leh ta lo va, inchhungah ka lut leh tur chiah chu kan in leh vai ho awmna inkar puitling hlam thum bial velah chuan mi pakhat lo ding reng ka va hmu ta. A pian hmangah chuan mipa a ni a, kawng duma inngaihtuah muk awm deuh hian a lo ding reng mai. Kei chuan va pawh phei ka tum a, ka va hnaih chilh thuak tawh. A darah va dawm tum a ka kut kan kan, ka va dawm tur chiah chu chu pa chu bo ta daih mai le. Ehe tih leh tawlh dawr chu ka rual a, a mak chu ka ti khawp mai. Ka ngaihtuahna chuan kar hmasa lawka boral vaipa thla kha a ni thei mai angem ka ti a. Chutianga bing taka ka inngaihtuah lai chuan ka fapa lo kal chuan, Pa, enge ni? Enge khatah khan i tih? Mi rawn ti thut mai chuan ka ngaihtuahna a kal bing lai chu a rawn ti tawp chiang ngei mai le. Ka phu deuh uih mai bawk a. Chutianga ka fapa nen kan inbiak lai chuan sipai ho awmna hnung lam atang chuan thlarum thawm chu a rawn chhuak ta thut mai a. Vai sipai thenkhat ho te pawh an rawn tlan chhuak nasa khawp mai. Ka pu, enge chu chu a van rawt thlak ve an rawn ti a, kan in atang te pawh chuan ka fate ho chu an lo chhuak sang sang mai bawk. Thil awm dan chu a tha dawn lo tawp mai tiin kan insang mar a. Ka aw kan thian te te a, tu ngei nih ka hre lo che a, engang mi ngei nih pawh ka hre lo che. Engvangin nge hetianga min rum thaih chiam chiam mai ni? Pathian nung ringtu kan ni a, hetianga rawn khawsa mai mai tur i ni lo asin. Ramhuai i ni emaw, thlarau sual i ni emaw, Pathian hmingin min kalsan turin ka duh che, ka ti ta liah liah mai a. Vai sipai ho pawh chuan mak tiin min lo en thap mai. Khat atang khan eng tho mah kan hre ngai ta lo va, heng ramhuai te hi cho loh tur an ni. Cho aiin han hau ila, Pathian hmingin kal bo turin ti bawk ila, chu chu keini Pathian nung ringtu ten kan tih dan tur a ni bawk. Motor tlan tho bai Zopuia zan lawna kan awm lai a ni a, kan khaw piah lawk te nena kan inkarah hian huan ram kan nei a, thlam te kan sa a, kan riah chilh ve thin a, hetih hun lai hian pa ka ni tawh a. Ka nupui hian kan fa pahnihna tura pai lai mek a ni a, zan khat chu eng ka ti nge? Keimah chuan min mawlhtu awm ang mai chuan ka awm a, ka nupui chungah chuan eng thil emaw tak thleng tur ang chuan ka ngai tlat pek a nih chu. Ka ngaih chu tha lo kher mai a, a zan nana chuan in lama haw chu ka tum ta rum rum mai. Ka insiam a, heti lai vel hi zan dariat pawl vel a ni tawh awm e. Chutia haw tura ka chhuah chuan thlam te ka kalh tha a, motor kawngpui metal road lam pan chuan ka chhuak chho ta hnak hnak mai. Metal road ka han pawh chho hlul chu hnara hlit phawi ang mai chuan ka thawl deuh hawk mai a, mahse ke ngawta kan khua pan tur chuan ka zuam lem lo va, kan khaw lam pana tlan motor chu ka lo chang mai ang ka ti a, kawng sirah chuan ka lo ding tawp mai. Motor chu tlan chu an awm pheuh pheuh va. Ka lo phar thin, mahse an ding duh ngai miah lo va. Min hmuh chuan ramhuai angah min ngai ang a, min hlau te hi nih ka ring deuh. Ka phar ding thei thak hlawm lo va ni. Chutianga rei tawk fang ka din ngawih reng lai chuan kan khaw thenawm lam atanga rawn tlan tih hriat tak mai truck ni tur a ni. A zin hawi emaw, khawi hmun emaw vela an kal an rawn haw lam a rawn zai phei thap thap ri chu ka hre ta. Ka lo phur khawp mai a, Phardina chuan inring reng chuan ka lo ding ngawi reng a, an zai thap thap ri te pawh ka la hre reng mai. Mahse, eng hla nge an sak reng chu ka hre thei tlat lo. Thawm chu a lo hnai tual tual a, mahse khawi lama motor mah hmuh tur chu a awm lo va, ka nghak rei si, darkar khat dawn ka nghak mai thei a ni. An thawm ri lah chu ka hre reng mai bawk si a, rawn thlen tih reng chu a awm thei lo va, an zai ri lah a hnai tual tual mai bawk a. Mak tiin ka lu thak lo pui chu ka hiat ka hiat ringawt mai a ni. A ngaihna reng reng ka hre lo va, a hnu feah chuan mipa pakhat scooter a rawn tlan hi ka hmu a, ka lo phar tawp mai. Ka harsatna te chu ka hrilh a, khaw lam chu kan pan ta nghal a. Haw kawngah chuan ka thil hriat mak tak mai chu ka hrilh a. Chu pa pawh chuan, I lo hre ve ni maw? Kei pawh sawt atanga ka rawn tlanna kawngah khan ka hria. Ka tawk thei si lo va, a mak ka ti sin aw, a lo ti ve bawk. Ani pawh chuan tawin beisei takin a lo tlan ve lo ni. Mahse, tawh tik reng chu a lo nei thei bik lo va lo ni. Kan tlan pah chuan kan thil tawn te chu kan inhrilh tawn mawlh mawlh mai a, kan khua pawh chu tluang takin kan thleng ve leh ta. Kan han inthen chu kan in lam chu ka pan ta nghal vat a, kan nu pawh vanneih thlak tak maiin engtin mah a lo awm lem lo hlauh mai. Ka lawm lutuk chu Pathian hnenah Lawmthu sawiin ka tawngtai nghal mawlh mawlh mai a ni. Mizo Hostel mipa awmna hrang em ni? By David LH. He hostel chanchin ka hriatna hi ka rawl thar chhuah hlim a ni a, a hun te a rei deuh tawh avangin leh Hostel a awm ve ka nih loh vangin chip chiar taka sawi ka tan chuan a harsa a, in hrang, thla hrang tih te hi naupang kan nih lai chuan mi sawi hre ve fo mai ila, a tak tak ni tura rin hi ka harsat ve khawp mai. Tin, thla hrang ramhuai tih vel hi a awm ka rin loh vang pawh a ni ang. Hlo vak ngaihna pawh ka hre lo va. Kan pi leh pute kha ringtu tha tak an nih avangin a hlauhawm loh thu leh thil tak tak a nih ngai a nih ngai loh thu te min hrilh thin vang te pawh a ni thei bawk. Mi sawi ka hriat hi chuan tak tak a nih nge ni lo fiah ka chak tlat zel a ni. Kum sangkhat zakua 87 khan ka pianna. Kan awm thinna hun rei tak ka hmuh tawh lohna North East-a state pakhatah chuan ka pa awm avangin zirna tha zawk leh lehkha zir chhunzawm turin ka kal a. Naupangte ka ni lai chhuahsan ka nih avangin hmelhriat an vang hle mai a, mahse thian ngaina mi leh Kawl hrawng chi ka nih avangin reilo teah thian kawm tur chu ka nei ve leh mai a. Zoram chhung a nih loh vangin keini thian za ho chu kan inkawm tamin kan inngaina hlawm khawp mai a. Mahse, chutih lai ka thiante leh zirna chhunzawm tura ka nu leh ka u leh ka naute leh chhungte dang hmuh phak loha ka awm ta chu Ruihhlo leh sual tih hreh lohna min hruai luttu tur a nih ka ring phak lo a ni. Ka thusawi awmzia hi inhriat loh takin ka nu leh pa hi an inthen tawh a ni tih kha min lo hriat sak ula. Ka pa bula ka awm chu nuam ka ti khawp mai a, zep loin sawi ta law law ila. Ka pa hi zuin mi nih piah lamah a sam a sum hai luhna hi a awlsam bawk nen, Sum leh paiah harsatna a nei lo va, a pawi ber erawh chu pawisa ka dil reng reng hian ka dil ang ang leh a chang phei chuan a ai tam min pe ngei ngei thin a. A fa a hmuh theih chhun ka nih vang pawh a ni mai thei bawk. Chutianga nun ka hmang chho chu thian kawm te pawhin an zir bik chuang lo va, kan hna chu ruihhlo khawi leh len chhuah a ni ber mai. Kan awmna bul lawka veng pakhatah chuan Mizo Hostel mipa hlang awmna hi a awm a, chu hostel a awmte leh a bul hnaia awmte chuan thil mak tak tak an tawn thu te, Zan rei lamah thawm an hriat hrin thu te leh chanchin mak tak tak sawi tur an ngah khawp mai a. Hostel a awm ka thianpa min hrilh hi kan sawi chhawng ang e. He in hi tun hma chuan chhungkaw hrang hrangin an luah thin a, mak deuh mai chu luah rei ngam hi an awm ngai lo va, a luah hmasa ber te chhungkua hi mi sawi dan chuan Rul hnenah an thisena inthawi thin an ni a, rul chu an Pathian a ni mai thei. Hei vang hian thenawm khawveng pawh hian he in leh a chhunga chengte reng reng hi an tlawh pawh ngai lo va, an inhnaih deuha kal ringawt pawh hian eng emawni mita hmuh thei si lo leh kuta khawia hriat thei si lo hian tibuaitu an nei tlat zel a. An inhnaia kal hian hmulthi hi a ding nghal ur ur zel a ni awm e. Thinlung lamah hian hlauhna in a ti buai thin a, zan dar kaw hnu lamah phei chuan a huho pawhin an kal tha duh lo a ni awm e. Rawhung karah hian palian tak A dum vek a inthuam hi an hmu thin bawk a, a chang chuan chu paliana chuan ruate sawi thin a ni ang. Thli thaw miah lo pawn an che dual dual a, chu rua chu min an sat emaw tih mai turin a tlu ri ruah ruah thin. Mahse khua var a, an han en chian chuan rua chu awm ngaiin an awm a, kihna hnu hma reng reng a awm leh bawk si lo. A mak tih bak chu sawi tur a awm lo va. Hetiang thil a thlen fo takah chuan mi hriat a hlawh chho zel a, awi lo fe fe pawh an tam. Chuti chung chuan an chanchin chu a thar hriat belh tur chu a awm reng mai a, an chet dan pawh danglamin an ngampa tial tial emaw tih mai tur a ni. Tlai thim thet thet unau hmelhai an tih hun velah hian hostel chhak lam veng pakhat a chhungkaw pa ber chu a hnathawhna an tul deuh vangin a haw tlai a. Chulai inzawn a kal lai chuan a hnung lam atanga rawn kuahtu awmin a hre ta tlat mai a, a la thim lutuk lo bawk a. Tunge lo kuahtu chu tih hriat tumin hnung lam chu a hawi a, mahse engmah hmuh nei bawk si lo. Mak ti tak chung chuan a hma ai chakin a hlau bawk nen tlan ti tiin a kal leh a, thui pawh kal hman lo a samah a rawn pawttu a awm leh ta. Chumi tum chuan a dak awr mai a, hnung zawngin a tlu thelh nghe nghe a ni. A hmang bawkin amah khawihtu chu hmuh mai beiseiin a en leh a, mahse thil che eih pawh hmuh tur a awm si lo. A hlau lutuk chu a ṭe ta chiah mai a, pai nawk nawk chungin hma lam chu a chak thei ang berin a pan a. A ṭe au ri te hi midangin an lo hria a, tawhsual a tawk ngei a nih ringin pui tumin mi paruk lai mai an tlan a. Chu pan zuk hmuh chu a lo pai nawk nawk mai. A hmel lah a dang vek mai leh nghal. Puitumtute pawh chuan mak an ti lutuk chu an hamhaih tlang a ni ang. Ngawi rengin an en reng ringawt mai a. Chutiang an awm lai chuan Assam Regiment ho motor a lo kal hlauh mai a. Chutah chuan a harh chhuak ta chauh va. Motor chuan ti ding a, engmah sawina hman awm tawh hek lo le. Tlan turin driver chuan tur a, driver chuan thil dik zan lo a awm tih a hria. Chak takin chu hmun chu tlan chhuahsan tum chuan motor chu a start a. Tichuan hmun him lamah an insuan chhuak ta a ni.